Nigeria rama chuan Christian chhung ko tin te chuan Christmas an loma an mani rama ngei umma sila an raltri an sakhuwa Christianity chuan huat a hlo awangin mani ram chhunga ngei an ngam palo hle Christmas hun ngei po silai mu le bom sur kara an man angai si ma se anin nga na pathiana an chianga an ram mi puitam jok tele abikin muslim firfiak te huadron ni ma se antana chandam tu lo pian ni chuan chung ko in mani in threwa tomin Christmas chu an lo mani tingtlang khotam taka po hlau thong takin indona kara Christmas chu an mangliama no pangte chu cholha damin an muhil siai Sukhoto state hrang mi puite po muturin mani in lam chewa an hoa raltri takin Christmas chu manglima se an biak pathian chuan aveng him zui zelang ti chu an ringlel haulo sanaban in dar som akoka Christian Christmas lom zo muhil tran mek te chu thok le khata van sang taka ni angmai aron eng pup chuan aron thong tho chu eng na sa tak chu thlona lian tak tla angmaya ring puak ring takin aron zui zat chung lai velami te chu mang ang le thlabar takin pona an tlan chuk ngala an thil mu churin phak bak ani van chu mei alna sa takin atuam angmain asen huama eng ema ni angmain alang hialin an ria leite chu angor nging dura building te chu aritur tura tu te po chuan khovel hi atop to ni in an ngai hial mai Nigeria ram thingtlang mi te hian United States sipai thlona te chuan Nigeria ram leilunga missile an kap chuak mek ti an threlova tuna hian American sipai te chuan an chevel Sokhoto state a thlo theina mangin beipui an thlak ani heti mek la hian US President Donald Trump ngei point Sokhoto state lam aron hoi mek ti chu aron puang zui zata Nigeria ram marlama buena lian tham tak le in thana thlen tu pol te nena inzom firfiak te chu an bei thu apuang dum mai hemizan hian air strike hi Sokhoto state hum chung mun hranga tumli lai nei ania US sipai te hian heng mun beinan hian minute somli panga chi hun an mangani chung khomi puite chuan thil thleng chu an thre thiam phalo hlea muslim firfiak te hlauna kara bompuak rirap thlak tak le van boruak mei alna satak an mu ruala an hlo thon tur zia chu ngai to vete ni somni paruk zinga chuan an ram sarkar chuan thu chu aron neita a yes he request for this the intubul aron trana American chanpuina kan dila kan foreign minister chuan Nigeria hian heng strike te thlen tu intelligence andu anga che turin hun le mun ape tak ta ti thu aron puang zuya chu wangin hei hi surprise attack emo invasion emo ani lo ti in official chuan aron puang zui le ani hemizana thil thleng hi Nigeria le United States trankopin ISIS heltelaka vaukan na chiang zok aron nei na masaber ani le ta he thon tu hi chuta chuan ala top mai lo chu Christmas strike nuwa chuan Nigeria mi tamzok te chu an la hriat mi alo thil dang athleng zui le zat United States sipai te chuan Nigeria ram mundanga abik takin Borno state a Sambiasa forest chunga surveillance aircraft an tholu tir le a Sambiasa Ngawpui hian firfiak tomruk na jihadist point atama wangin USN angai tha haulo
Sambiasa Ngawpui hi hunrei takata helpol hrang te chuan kemruk simna hmunatan an hmang to thina heti khopa Ngawpui raltri ani awang hian US point thlawna thabik technology sang tak manga thuam Gulf Stream V thlawna hmangin avil zui ani kan sei thin to angin he thlawna hi abik taka siam danglam camera changkang tak le surveillance equipment manga thuam trup mai boru ka tanga fit sang tam tak atanga leya chevel mule check thei tur khol manga thuam ania tin heng surveillance flight te hi Christmas ani ma kar tam alim ma khan Nigeria hian choplu an lo ni to ani flight tracking expert te chuan November ni somni pali atang khan America thlawna te chu Nigeria ram chunga ni tin deuh tho an thlok gol thin ti thu an soya an chevel chu thakhat chuang zet an lo thli thlai reng to ani heng thlawna te hi West Africa a US sipai munpui Ghana aṭangin an thlok chuak tlang puya Nigeria ram an run thlo lu rualin vansang takatangin Nigeria ram chung patran hrang te chu an ena an rikota intelligence and call com train enge anzun security analyze te soidan chuan thil tam tak an check ani thei ti chu ani US thlawna thluk nei hian Islamic State West Africa province chu a target masani in alanga chuti ani chuan Donald Trump hian jihadist te noibo atumna konga arwam manna hi Nigeria sarkarin a hriat pui ma point a local pui to ni in alang henga target masa te hi lecture le marchak bial che vela aruka base game neite an ni berin alang bok pathian ni khan marchak biala rong taka che thin firfik pol dang te chu target hau tak jok an ni don ti hri in phim khur taka en thlak an ni le a helai bial an lu la hian Nigeria then umram Niger Republic atanga rukbo American pilot pakhat urbo tu te hnu po an chui zui he surveillance operation hian tumtam tak chu helhote tomruk na ni thei tur dapin Nigeria Ngawpui mun hrang po alu chu to a tuna chuan Nigeria ram mi pui te chu ISIS jihadist tele US in kara an tak meu to ani US in Sokoto strike anaina a target nia soipol helpol pakhathi soifia lokila hepol hi lakuroti annia hengho hian journalist ovin anji lan fauchin kovel puma helpol lian tak tenen hian anin zomti thu an soi hengpol bendit tia hriat lar te hian kumsang ni som pasari atang khan Sokoto state troi tu tele ko hrang shroi tu te chu an lo chak buaina sa thin hle to a silai met puakin ko hrang an thronga an kalpa khu ate chon bong te an ruin mi soi sakle tha an ching em ani helpol te chon mi ruk bole tual tha chu an thaza ri khlak nan tak an mang chho zui chu ani tabera sarkar meu point asipai te chakna manga a bei point aminga beive anglek helte chu noibo tumin ma ala tok lo chuti ani ta ka chuan heng khotlang shroi tu te hian engti thei chu an nei to lova Malile Nigeria tanga ral thuam keng te chu an mani him tura local turin an ngen ta ani an kauna le an ngen na chu chanin a chung fighter te chu an ron luta bendit helpol then khatte po lo thei lovin an hnung tol atrul ta a chumi china chuan Nigeria ram thingtlang khotam jok vantlang nun aral muang ta de uleka ma se thil kaldan adang lam thut heng fighter te hian an chil khuwa te chunga chuan dan khau tak an siam tana ramri an thununa tuna chuan an laka chinfel ngai tur boina lian tak thlen tu an lo ni ta ani